thi na hi kan tu hnuaya ani lo zia hrichiang tu vek kan ni ome kan boral hun tur a hun le mun te po kan thlan thei ani lem lawa tun tuma po hian thi dan Ṭhing ber nia an soite kan in ho dona du kan thlang thei lo rolin kalphung pa yang deuh te hi chu a ve a chong khum dan tlang huat lawa kan ti aniang chu dar thalang sut ke mi pakhat Geriloid anti chuan an office a tuk ver dar thalang thatak mai chu fakin an ma ni lo tlo tu te muwa chu na that zia chu asoya an dar thalang man hi bulletproof vek chu ani a that zia alan tir tum na lama dar thalang lam hoi chong chuan vatlan phein a darin dar thalang chu avasuta a dar thalang chu ke le si in ani hi in chong som ni palina atang chuan atl thata ka po chon man lowin a boral zui ta ani chin tam vak lo atan a thaviau ome zu in siak na a boral kan hria theu angin zu hi chu fak moi chop viau po a moi har tak hi ani ve a in na sa hian a that lo zia hrichiang tu te po ani zok ma ome mi pakhat Richard anti po hi voi khat chu zu in siak na hian atela beer liter rukzet mai a ina tui liter khat in po a har te lul nen ani hi chuan beer liter rukzet mai a in ani ataksa chuan zole si lawin heart attack anei zuya damdo in pan pui ni in a boral zuita ani in bualaya boral sapau hian in bualaya phone khoi emo bat tapa lai vela phone charge pa khoi hi anlo ching ve hle a van doi thak tak mai in kumsom ni palimi Russian nula po hi phone charge pa in bualayin karen man wangin a borala ani hian a phone ken lai hi bat tapa hian a thau pala a phone chu charger nen a lain zom si awangin karen hian a man ta a boral zuita ani wifi wanga boral kumsom ni pathum mi Alonso anti Spain rama ompo hi wifi signal thazok man tuma awa kulna in chong ni na atranga tla in a boral ve boka an soidan chuan a phone a netpack chu azawa ani hian in bul na ya wifi chu man zui tumin apan phei ni a soi ani hi tukver atanga chuakin abanga thir an kham chu azo phaya van doi thak tak maya tla in a boral zui ani headphone ngai thak rim nutuk awanga boral Canada rama tlerol pakhat po hi thlona helicopter tla chuan adela ani hi mailbox lampana kal ni in van doi thak tak main achunga tanga helicopter lo tla chuan ani hi adel fu hla umaya hemi van doi takhian helicopter lo tlari hi a hremi lo thunga a than chu ani hian earphone atangin la angai thak rin em wang ani a earphone man hi noise cancelling kan ti ang chi kha ani boka helicopter lo tlari hi ani hian a shetalawa helicopter chuan ron tel zuita ani headphone vel kan ngai thla ani po in ring lutuk lo ni theisela kan tan a sel don ani mel helmet khum du lo wanga boral New Year khopuya khuan mi zanga vel se chuan anti helmet law rally nein himitum hian helmet khum du lo na lantir nan le helmet khum ker hi atu lowe ti entir nan two wheeler chu helmet khum loin an khal loma atop dan tur chu kan lo ring thiam hlom mei ome kumsum nga pangami Philip Anton chu himitum hian bike khalna hian ate suala alu chu so in aboral zuita a doctor da chuan helmet chu khum se da chuan aboral khelar lawang antibok lukhum char wanga boral tirol pakhat po hi six flag anti muna a roller coaster a chuang lai chu alukhum a thlok ta de imaya tu lukhum char tur chuan ani chuan an chuan zo vela chuan kalphal lo na lai muna chuan vakalin alu druta a alukhum chu vachar mei atuma nima sela heti lai hian a coaster chuan na chu lo tlan le to in dakar khata me somnga panga ve zeta chak chuan aron vung phei le to si a ti chuan tlerol kumsom pariat mi chau chu avasu hlum ta a coaster a chuang te ro chu an him vek thunga lukhum man to tak chu ani nge yang le games khelna satlu tu ka wanga boral South Korea rama tlangwal pakhat ve thung chu games a khel zone reilu tu ka wangin alo boral ve boka
ani hian chawl mi lawin darkar somnga vel chet game hi a khela ani hi kumsom ni pariat mi ni in starcraft game chu internet cafe a khela hemi hun hi marathon gaming season anti hun lai ni in rei tak tak cholawa game khel chu anin ti mu war hun lai ani boka ani hi mu manglawin ani hi amut manglo mai baka chote ai thalem lo boka atak sa chaw tong khong chu tur lowin aboral zuita ani planking ti wanga boral planking kan ti chuan an mungil zot thin ani bera an lu chu hnuailama da in tuna kan huang hian thing le thing in kara te thir in kara te chuan an mukhong ot thina kumsom hi mi Nicholas anti po hi building chong sarina atangin planking ati tum chu atla a ache suala ani po hi aboral sui ngal ani ticket leidu lo wanga boral mi pakhat po hi sahuana akalna a sakein anupui fanaute mulai ngein ase luma thilthling rap thak tak mai ani hepa hian ngaidan a thla tak mai na in sahuan enkul tu te mulawin ticket leingai lawin a hung na chu alo lon liam man peka hetan ticket man hi pound som panga vel ani a pe mei ta lo chuan lu ruk chu a thlang ta zoka sakei omna kher chuan ani hi valut fu in sakei chuan alo se ta a hepa chan an tum na lama hian sakei po hi ka hlum ani a athil ti a thlang tak awang hian sakei le ama hian anun na an chan ta a an boral zui ta ve ve ani